Kha nichinah khanin tunah RS-a khan Gospel chungchang kha a rawn sawi a, thil pakhat chiah ka hrilh ve duh a, lo ngaithla lawk la. Pathian fakna hla leh lengzem hi ni e sawi hi tam thin a, e keipawh hi zawhna ka tawng tam thin a ni. Engvangin nge Pathian fakna hla chauh i sak tih hi ram kan kal hla telh telh a, he zawhna hi a tam thin a ni. Tam tak chuan Pathian nen kan inkar a ni a, kan inkar a fel chuan thil dang hi chu ti te pawh an awm thin a. Ka chhanna pakhatah chuan love song ngaihthlak veng veng atanga piang thar ta hi ka la hre ngai lo va ka ti a. He khawvelah hian chanchin tha hril tur a awm kan ni a, Pathian tana a chhiahhlawh ring lo mite pawhin a Pathian an lo hmuh vehna tur atana he khawvela la awm kan nih avangin Pathian hmanrua ni tur chuan Aw RS kha kan la be mek a nia. Umm Pathian hmanrua ni tur chuan inpumpek a ngai thin a. Kan inpumpekna ah hian Pathian ropuina hi a lo lang thin a, a rawn inpuang thin a ni. Chuvang chuanin chawhpawlh taka kan va tih hian Pathian hian hna a thawk thei thin lo va. Chuvang chuan RS a pawhin Gospel lam hla sa a, hetiang anga hma la tura i insawi kha ropui ka ti a. Lalpan hmangin Malsawm che sela, a ram zau nan te a hmanraw pawimawh tak ni turin Lalpan malsawmin hruai zel che rawh se, duhsakna ka hlan che ni e.